ole ka channel min thlir sak thin tu te chi bai le vek ole tun tum kan video chuan natural pesticide biocide lei tha ni box si ka kanan soi le don ani kan bula kan mu phak mitin mai ban phak ti mai la le thil siam har box si lo organic khatiang ang kha kan han soi le dona ama sa veilen lo kan soi ai kha chuan NPK big macronutrient an tia thain cho amamo pui pathum nitrogen phosphorus potassium kan tiang chi khang ho kha veilen lo ai chuan om thalo zo ka amai ro chu ran nung tha na ti mayang heta henge kan so thing ti tam tu ang chi te kan thlai ti che tu ang chi te khatiang tha na ta nei ro ka chuan veilan lo ain a thok thazo kani chu tiang chu kan soi le dona chu thil chu phui nam ani mitinin kan nei a har salo ani phui nam tha em kan soi ang khan ngani ran nung khatiang le kan hu tham lo lei sik kan so thing ti che tu ang chi te khang tha na tan khan a thok ngani tha em ama ero chu kan soi to angin veilen lo ai khanin khamin nu cho tha kan ti NPK big kha chuan apai tam lo zo ka amero chu leilung a rik thom sik chom ti lum nan tan khan a thok chak zo ka tin rik tha trichoderma kan tiang chi khatiang ang so thin tan pe chon poimo lutuk mai pakhat khang rik te khanin le rik chia an ei thina an di pral thina so thing te kan thlai te nat na sikina an ron bom tur kha an lo veng thina ni chu tiang ta na poimo em mai trichoderma kan ti mai kan threlar in karinga trichoderma ti kan mycorrhizal fungi an ti ang chi khang ho te kha ko pung tha em mai ani phui nam hian chuan phui nama po phui nam tha ain phui nam chia a chia kan tiang chi kha khang kha ala chak thazok nin an soi ani heng te hi a phui nam tak ero hi chu keima po hin chu tilu tukin kala mang lawa ama ero chu thlai kan en kol na vela hian nim chi sang engamo hi akan te sakan han ti vel thina alo that tak em hloma wang khan khati ang keima ni na kan mu phak reng ang chi kan bula nim na ang chi te khati ang chi kha thil tha hi zon kul na lama kan min ti teima ti mai te ang tin an chan chin te mu phak ang te kan han zong kul atang khan chu thil chu ka riat ania man ero kha chu kalamang bik lawani ama ero chu mang ero tam tak an lo to bu en kol nan te po an lo mang na sa ni mi chuan ani chong an lo hrelem lova bu en kol nan te hian an lo manga lo thod em mai lo nia chu tiang chu adin hun ani an soi tak ang khan NPK b ka chuan tam lo na khatiang ang rik chia rik chia tha na tan te an hot tar tu tan te kha chuan atangkai em tin rik tha ko lu tu khan tha em zo ka ni vailen lo ain akan mi zo pi le pu te pok khan ka soi to thawa an zu bila te khan ani lo an doi siama te khan an lo tel thina ni khatiang ang rik chia fungi te bacteria te khan abom lo nan an doi te khan an lo tel thina ni zu po atui du bik ni in an soi ni chu tiang khop chuan tangkai em kan che vela hian thil poimo tak thil tha tak kan thlai en kol na ta na min pui thei hi tam em tunang lai chemical kan mang na sa mi ramin
tam takin an chiat pui trana an ban san to mek lain kainin kan an mang ve a amero chu kan la mang na salo mi zo hi kan soi ang em hi chon kan la mang na salowa amero chu kan man na sak tak ma kha tiang ang ani natural lampang kha kan lo hriat zawa kan lo in zir bek hi a thaviaw ni tin chemical long man ai chuan natural khatiang organic thil nena hanti kop te kha a tha du em a thlai hi leilama bio ang chi khatiang hrit tha te khan mangila chuan akung vela chemical te engmon natna lo luar vak te khan han mangila tiang chuan a thok tha du big em ani khatiang anga han man pol te khan thlain a that puya leilung in a tur lawa mihring ton kan that pui ani mihring tan po lo om lo zok ani bang chuan kan tu na tanga khatiang ang thil tha te ha kanin kan zon peya a hria te pon kanin share pe kha poimo em ani tin chuan nakin loka chemical hi kan la uar vak anga kan ram kan leilung ten a zir ve si lawa man fak hi kan dol ve don lo ani bang chuan tu na tang khang kha kanin zir pe anga ya ni ti te po kha kan soi ve lenga soi ta kang khan phui nam phui nama po a chia phui nam tha kha kan ai thin po kha that em rualin a chia kha a chak jok ni in phui nam chia kan ti mai thin kha a chak jok ni nan soi ani so thing po tha dup to via ve yang chu ni kan huan vela phui nam chia te kha nga ni pe mei lovin ma ro chu uluk jok deuh khan en kol tai la hum hal thiamila ma ro chu kan hriat tur ro chu an ma ni kha an chak ve a hringa hran phei chuan thlai ti che thei te khan pai ve trewa tin video ma sa kan soyang tho khan nim dang ti hlum thei na ti thuan op thei na te po kha pai tel ve tho ani kan soi tak ang khan ti hian kan ron da zelanga ril ru petan le mang thiam tan chuan hlo tu thlengena siam thei don ka ti kha tiang ka soi hi lo chin chela lo da zelila lo chin chia zelila mi lo en sak zel ula kina chuan dam doi thatak nutrient cho tha ni boxi biopesticide ni boxi khatiang kha lo tur ni boxi te pon yang chu khang kha asiam thei don ani wang chuan min lo thlir sak zel turin kan som chawatin tam theiang ber te po kha min lo share sak ve ula comment le like te po kha an ti phur ve hi a tha ve ngai ania an te po khan ur ve de ula ti te kha kan soi ve du ni le kha le pot ro se